Ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, RJ Chawchuraw YouTube channel in chibai a buk leh tak meuh meuh cheu a ni. Awle hei heti kan hmuh ang hian nimin ni 16 May 2026 khan Ropuia zu tam tham tak mai man a ni a. Helaia an man theihna bul hi Keitum atang hianin he zu phurtu hian zu a phur a ni tih hriain khawtlang hruaitute bung tlang leh rawpui te an rawn phone a, hei motor in chutiang khatiang chuan a rawn phur a, road block te neiin lo man teh u tiin an rawn phone a ni. Tichuan bung tlang lam pawh an phone a, chutiang chuan rawpui pawh amaherawhchu an tlan chak hle mai a. Bungtlang phei chuan road block pawh an siam hman lo hrim hrim a ni. Keini khan road block kan han siam a, kan han siam road block pawh kan siam hman bik meuh lo keini ropui lam pawh khan ih chutiang chu kan dinhmun a ni a. Eh hei motor lem hi kan ti mai thin a, hrela te an ti a then chuan then chuan rel lem te pawh an ti a. Hetianga hi kawngah kan lo dah hman deuh awrh chauh a ni. A mahse kha kha a hmu reng a road block a ni tih pawh a hria a speed kha a rawn up sauh nge ni rawn tlan din a tum lo hrim hrim a ni tiin a hmutu te pawh hian an sawi a. Tichuanin a rawn su tlang ta reng a amah kha vannei a sutna lam kha hei hetia kan hmuh ang hian heti a hma lam hi a su a hei a ke pawh te a su phel vek a. Ih a motor a kha che sual lovin a tlang puat a ni. A hnung lam te chu su ta se car ang chi ah chuan amah pawh che sual theihna khawp hial kha a ni ve a. Ih amaherawh chu hei a hma lam deuh hi chu tih hi nia kan hmuh ang hian an accident pui em em na chi kha a ni lova. Tin amah pawh hianin a rawn dai thiam ve hrim hrim te pawh a su bur duh bik lo ni te pawhin a lang a. Chutih rual chuan Helai hnaiah hianin mihring awm ta se mihring nunna pawh chan theih hialna khawp a ni a, ropui khawtlang tan khan a thinrim theih dawn hle a ni. Ih a hun lai niminah khanin a hmunah tak khan kan zu kal ve ta chiah lo va. Hei hetia kan hmuh ang hi a ni a, helai tak te chu su sela ih eng nge ni ama tan khan hlauhawm pah ve thei a, mahse helai vel chin a sut avang khanin eh a him dam a ni. Tichuanin zu an man zawng zawng pawh kha case 20 vel kha a ni a, tam tham khawp mai a, a Pangzawl lamah an um a, Pangzawl lamah khan JCB te aw nakinah report tawi kan ngai ta tho ang a, road block nei tur khan an phone tho a, mahse Pangzawl a va thleng lo a, Ropuia feh kawngah a kal a. Yma hruaitute atanga kan biak rawn ngaithla lawk ang aw. Message ringawt chuan i thil han ti ve a chiang kuang lo deuh kha a nuam lo ve thei a. Nimin khan tlaiah khan bung tlang atangin an rawn phone cheu kei tum lam kha lai kha. Kei tum. Kei tum khan maw? Kei tum khan khawtin an phone phei deuh vek mai ni maw? Aw kei tum khan. Kei tum saw tunlai chu ka tiang man zauh zauh kha nia maw? Aw. An ring hlel a, chu a han thli thlai zui a, chuan Bungtlang thlen hma lungphun sang bul khiti phei zawlah khan a lo ding a, an han nang ching a maw? Aw aw aw. Chu hei thil phur kan lo en teng a tih kha. Ka hmanhmawh sin tih leh tlan nghal thut ta maw? Aw aw. Chuan min rawn phone a, lo ti ding teuh hei. A tirah chuan video car a dum a rawn ti mai a mahse Creta zawk kha a ni maw? Aw. Chu tlan hei um phak mai na awm lo ni tan scooty tan chuan maw? Umm. Chuan Bungtlang lam a rawn ti kha Bungtlang pawn an lo ti ding hman si lo a. Chuan keini kha khulaiah Pu Via te ho Visual te hnathawk remchang lam se kei lah buh deng turin ka chhuk thlak lai lo nia. Aw. Nang fuh chiah chuan ei road block siam anga ka tia Pu Viata pawh kan hrilh a, chuan motor lem te kan han dah a, rei lo te a rawn thleng a, speed pawh i rawn down lo reng a, motor lem a rawn hma nghal hmiah a, ri bawrh, Kawng tlang lai tak chiang kha ni bawk sia maw? Aw, tlang chiang lutuk motor a kal kha ti buai lo riau. A hmel hem pawh awm lo a hnuaiah khan engine guard ve deuh reuh plastic kha a awm a, kha erawh kha chu tla ve nawlh a maw a ke ve a, tih loh kha chu engmah hmel hem pawh awm lo mak tak tak a hneh lutuk chuan pangzawng lam kan phone nghal vat a road block lo siam ru an ti a ni phei chuan gas phur motor truck kha. A tirah phei chuan JCB va lo vang tan tawp rawn ti JCB awm lo an rawn ti a. Chuan gas phur truck kha an lo vang tan ta maw? Chuan kan phone zel a keini kan tlan chhuak ta ve a. Chuan a ling road ah hian a pen hi a rinawm tawh ka ti na nana kha chu. Tia keimah zawk a ka ring lel ta tlat a chuan khawdung se peng ah khan ka ding ta a. A hniak te en ang kan tia hniak kha. Hniak thar awm tak kha awm ta maw? Chuan Pangzawlah chuan Puti Cat ho khan tlan tlang thung a. Chuan kan ngai chang ta. Pangzawl then awm hunah pawh then ta lo chuan Uaia pawh committee member group ah pawh link rawt tinah inzar phar tur rawn kal rawk a intia. Chuan an chhuak khawm zawng zawng mahse a peng chho hi hmuh an lo awm a ni. Chu Kan tlan lui ta chuan John-a te hi Bawngmualah an ram vak an lo awm a, a khan an lo hmu ta maw? Chuan An ti ding bik chuang lo a, ti din pawh khatiang boruak kha hre awm. Aw, ti ding chuang lo mahse an hmelah khan eng emaw lohna khan nei ve deuh a niang tah chuan John te te khan an lo en thli thlai deuh chu kan han pawn ta chiah John-a kha maw? An ram vak tih kha kan lo hre zui leh zel a chuan An rawn kal e, helai hian an awm ta. Chuan a zui khalai lawk dawn te leh hmuhna lawkah khan bul lawkah khan a mi phur kha chu dah a chuan a tan thla a zuk in chat a, a zuk in chat na lamah a zuk thuk ru vek a maw? Aw. Chuan chu kan zawng ta kha a nia kawng sirah a lo dah den den a. Aw. A motor ah khan dah ban pawh nei chuang miah lo tihna mawn le? Aw, nei lo. Umm. A fin chu fing ang reng phian a. Engzat vel chi enge ni ang le? Hei 30. E, a va phur hnem thei zawk ve. Sakha bag ah kha cash nei zel dah a bag 15 ania maw? A a lumin a lum thla mai ami engtin nge khalai kha? Ai a a che a pahnih kha chu a ke ve dahna kha fuh lo deuh a bak kha chu changel kar hmun rem deuh ah khan a dah zel. An rawn put chhuah dan video kha ka An put chhuah tak kha chu maw? Aw. A hmasa ber a mi a hnai vai mi nia a hmun kha a lo rem lo deuh a, a hlauthawng kha a lo dah kha a lo nia maw? Aw. A kha a lo lum ve hlek a tawi te, a kha a lo keh a maw? Aw. Tih lo hi chu a keh vak lo. An rawn put chhoh khan a rem a rem hmel vak bawk si lo. Aw ka lai tak kha rem lo a bak chu rem vek. A ni chu e tunge ni amah kha tih kha. E zar zar zo zar zo lian a mim thanga ami kha a pa kha. A pa mim thanga. Aw bawngkawn kha in a lian zar zova lawm lian zar zova. Bawngkawn kha intia hetiangah hianin mahni address dik tak ni lo sawi tul tul duhin awm ve fo mai a. Bawngkawnah pawh lunglei rawt a intia maw? Aw, nia khalai kha chu nia anmahni insawi a nih vang khan Bawngkawn lunglei rawt tih kha a ni lo thei dawn lo va, amaherawhchu khalam kha chu Bawngkawn lam a local council leh khatiangin hetiang mi kan awm lo en rawn ti nih kha chuan khalam pang kha chu Keimahni lamina kan sawi theih kha ni tawh bik chuang lo a maw? Hmm. Nia, khalaia a thu bul bal leh eng emaw tih hre lova han thil han tih ve ngawt a hi a nuam lo ve thin a. An lo ti nasa viau mai. Chu chu i khatin han man khanin engtin nge ah helai khawtlang hruaitute nangmahni lamin a zu a kha In kawl vek a enge khatiang khan nge police lam hnenah in theh phei vek nge? Police lam kha kan hrilh a chuan ling road atang khan National Highway ah metal road ah kan chhuahpui a vaiin chuan police te an lo thleng tawh a khawpui kha tah chuan kan hlan tawp. E e e a fel fai mai lawm kha kha maw? A vai kha kan hlan a mahse keh deuh te kha chu lo awm ve a maw? A tha a lawmawm hle mai a hei heng het khang kha ringawt in a mihring nunna suat tam tur zia ngaihtuah phei chuan helai khawtlang hruaitu te tak awm khawp mai. Ni e tawh a lawmawm khawp mai a police lam in lan la a engtin nge an kalpui tak zel ang tih kha chu kan hre ve ta lem lo a ni. Umm awle e kawmna hun thawl min siam sak a kan lawm hle mai. Aw ale ale. Ale. Uli khaw tih kha a ni a, ah helai Zu kan man chungchangah hianin khawtlang mipuite thawhrimna a chhuan awm khawp mai a tin chutiang bawkin a keitum bung tlang te nena tan tlanna pakhat te pawh a ni a ruihhlo dona kawnga khawtlang tangrual taka ke kan pen hi chuanin ah ruihhlo te pawh hi man a harsa lo a chuti ni lo a ah chutiang khatiang chuan an strict chumi khuaah chuan an duty tia kan lo inhrilh zung zung hi chuan in man te hi a har thin a ni chuvang chuan thalai in mite pawh heng laia ah khawi lai zu nge a chhia nge tha tih pawh hriat loh a. A rawn luh thum hum ringawt hi keimahni tana tha lo a ni tih hria a, heng ang te pawh hi a man theihna kawngah a sul tu zawk kan lo nih te pawh hi a pawimawh a, zu thianghlim a in mi nih pawn zu thianghlim tak kan hriat chian te kan in hi a tha mai a, chutiang ni lo a khawi atanga rawn lut nge khawchhak nge tih ang reng tianga. Zu duh duh a rawn lut hi kan lo dan chah thiam a pawimawh hle mai a tan tlan a pawimawh hle a ni. Aw hei ih police ah khanin nizan thil thleng kha kha tihian hei vawiin te nen hian video kan ah chhunzawm vek law law avang khan video khat daih vel hlek a nih vang khanin nizan lamah khanin police ah kan in dah a tichuan vawiin lamah hian kim lo. Nia ngaih avangin an han zawng leh a, a indap chhuak leh nual a. Chung ang chu hei tunah hianin a lei buakna hun kan hmang a nia, hei a ropui khawp mai. Tihianin thalai rual ah ten he ruihhlo an man hi a helaia khawtlang hruaitute pawn kawl reng pawn duh chuang lo a, tin police ah emaw khawiah emaw a han ah pek a pawh kha tul tawh lem lo nia kan ngaih avangin helaiah hianin tihianin thalai rual te leh kan khawtlang hruaitu te eh te nen hian lei baw hum hum mai a ni a a nuam khawp mai eh hei ah a in mi te tan chuan a uiawm duh viau mai thei a amaherawhchu zu kan man te ah reng reng te pawh hi hetah police angah te pawh kan han eh theh lut a amaherawhchu hei hmun thenkhatah hi chuanin eh hetiang ang man sa a ruk bo leh kan han tih ang chi te awm ve thei a ni a tin police angah te pawh ah an mahni police lam atang te leh khatiang khan umm man ni si a kha eng emaw tin zalen deuh khan a rawn chhuak leh mai mai ah ah han ih in mai mai emaw khatiang te kha a awm palh ang tih te pawh kha a hlauhawm em em mai a chuvang chuanin. Tihianin ah a hlim chhawn a han leih bua a ni hem hem mai a zu hi ah ram a ni lova whisky a royal stag an han tih ang a zu changkang meghalaya hei atanga ih rawn chhuak kha a ni nghe nghe a. Hei tunah hianin a bur pawh kan uluk a kan lei buak zah chiah a bur ruak a awm leh em tih te pawh ti hian kan inchhiar leh thlap a ni. Awle engpawh ni sela thlir tute in zavai chungah lawmthu kan sawi leh a ni.